tam ber kum khan nuaih 20 te chu kan kum khat chhung khan kan la lut ve. Ruahmanna fel fai ve deuh hi chu ngai a, chuti chung pawh chuan a fel fai lei thei lo indaih lo reng reng hi kan kum tluan tho tho. A zik hlum zawng zawngah hian drip irrigation a hmang a ni. Eee a fan tha em ve aw. Aw vawiin hi January ni 2025 a ni a, tunah hian zing dar sarih leh chanve a ni a. Vawiin hianin serchhip a pa taima em em mai eh Pu Zemawia huan kan fang dawn a hei a hei a thlam saw saw thlam a ni a a thlam bulah hian hei a motor te pawh a lo ding a hei hian thlai te hi hmun hran hranah a sem thin a thlai hi a ngah thain a eh saw saw a thlam a ni a thlam saw kan pan ang. Umm aw saw lai saw a lo ding vang mai Pu Zemawia aw hei hi Pu Zemawia a ni a vawinia hian eh a huan hi kan fang dawn a ni engte nge thlai te a hmunah kan zawt zel ang a eh hei a lawmawm khawp mai kan kal a lo awm hlauh mai a eh hei zing dar sarih leh chanve velah hian lo bung tawh a ni thlai tui an lo pe tawh a. Tui pawh haw tha khawp mai saw haw tuau tuau mai. Helai hi feren an a ni a, a piah sawn zik hlum a awm a, chuan a piah leh saw bawk bawn a ni a. Pu Zemawia huanah kan kal mek a, aw saw lai sawn amah pawh lo awm a kan pan phei anga saw laia awmna saw Eh eng hmun nge aw an thur hmun a nih saw an thur hmun a awm a a bulah sawn bawkbawn hmun aw bawkbawn a nih saw eh amah saw kan zawt dawn a eng nge eh an thur hi ching thin hrim hrim a mi tih te bawkbawn hi engzah nge a chin tih te kan zawt ang aw Pu Zemawi chibai hei i bawkbawn hi a tha tawh riau mai a lian tawh riau mai engtik hun a i chin nge hei hi. Hei hi July thla tawp, August thla tir vel te hetiang huna kan phun kha ania. Aw, chuan ni le. Karah hian vaimim kan lo tuah a, hei hian a hrek deuh hlek a, vaimim kan seng zo chiah tur. Aw, vaimim i seng zo chiah a, aw hei vaimim, vaimim kung a ni hei hei tihian hei vaimim an nen an tia thlai. Kan seng hma chuan bawkbawn hi a lang mang lo, vaimim hian a hliah vek a maw? Aw, aw a nih chu. Kan kha la thei vak lo a. Chuan ni le vai i bawkbawn hi engzah angin phun? Bawkbawn hi kung 2000 bawr vel a niang he lampangah hian. Eh aw sawtah hmun hranah kha in nei bawk ta a. Aw hmasa khan chhak lampang ami kha chu lang ta. A vaiin engzah ange kum inah hian bawkbawn in phun saw lam ami nen? 4000 bawr vel chu niang a. Eh bawkbawn kum khatah 4000 an phun a, tunah hian engzah ange in lawh theih? Kar khatah hian vawi hnih kan lo a. Quintal nga vel chu nia nga Kar kar khatah quintal nga maw? Kar quintal nga nia engzai nge hrelh tlangpui. Ret hi inang lo a tun kar chho hian a hniam leh tawh khawp mai a. Kar hmasa vel engzai nge hrelh? Mahni a in lo kal hmasak kha chuan 50 te nia tunah chuan 25 te ni leh tawh 20. Nia Thlai ret hi chu Thlai ret hi chu su su a. Aw, a chu pawh ni se 50 in hralh theih chuan quintal nga nih chuan si 2000 leh 50 in lei thei ni. A van tha em aw. Bukbawn hi a tha. I enkawl lutuk lo hian ti hian kum tluan hian a awm thei a, lawh ve reng thei a, tlawm pawh ni se i engtik lai pawh lawh tur awm hi tha tiraw. Aw, enkawl hau tak vak lo. Ni leh bukbawn karah hian thlai dang chin in tum lem tunah hian. Tum tawh lo e. Eh aw. Hei bawkbawn hi kan rawn enkawl leng a tihian a rawn thang phui ve leng a hei hi thlai chin theih tur aw chi awm tawh lo. Aw aw a lawmawm lutuk e. Vaimim hi chu awm lo se tunah hian a tha tur a nia mahse vaimim kha a tha ve tho bawk sia. Umm nia vaimim ni leh i kg engzang in tuang a vaiin saw lama mite nen. Ka hrethiam mai lo a kg zawng hian a ni lo a pack te te hian a pack te te a pack in engzah vel nge niang. Pack 20 vel chu niang a. E pack 20. Kan tu rual vek thin lo a chhung deuh. Vaimim kha ni leh engzah nge in seng ang a vai in hret chiah lo anga zat chiah chu. Ka hret chiah lo helai hmunah hian bawkbawn karah hian 50 bawr vel chu kan leiin ka hria. E tha lutuk ringawt a lawm chu tiraw. Kar a kan seng. Aw. Kar hmasa vawi khat kan seng a hmasa zual. I sweet corn nge hei hi i Korean? Vaimim. Eh a hralh thei viau ang tun hetah Aizawl ah nge in hralh eh. Aw Serchhip ah a hralh a nuam khawp mai Vaimim hi chu. Eh a nih chu a nih chu. Ni khat seng a ni deuh mai a ti hian maw heng zawng hi. A nih leh kumin nge tha thlai i ni kum kha. Kumin hi keimahni ah chuan A tha rual a, mahse tha lutuk tih a han sawi tur chi chu ni lo a, a bi hi chu a kim ang reng a kumin kan thlai thlak hi maw? Aw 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 a nih chu. Han vung hluah ang chi chu ni lem lo, a that duh zawngah chuan ka hrethiam lo a, a inang tho ang. Mahse kan thlai bi hi kumin chu kim ve deuh hlek ni kum ai chuan. Aw awle a nih leh helamah hianin hei tah helamah hianin ih an thur a awm teuh mai a, hei hi engtik a intuh nge an thur hi? Hei hi. December thla tir, November thla tawp vel kha aniang a. Aw, chuan hei hi tah hian kum tluanin in tuh mai nge ka kal a piang mai hian tah hian. Aw hei helai helai chho hi chu kan an thur hmun bik deuh ania. Umm. Kalkawng atanga. A tuhin in tuh ang a tiraw? Aw. Ehh. Kawng a han din a han hleh mai hi awlsam kan tia. Aw. Kan tuh thin a. Aw. A tha hle mai a hei ti hian a lo mal tur kha awm reng dawn a ti hian. Thlasik hian a la hmet deuh a, a la thlang duh lutuk lo a. Ni le an thur hi tuiin pe ve tho em? A hran aw lei tha hi kan pe ve a hei a rawn to a hnahpui rawn chhuang tan tir tih hian kan pe a. Aw. Chuan hei kan tho fai anga vawikhat kan pe leng a chu bak chu kan pe tawh lo ang. Aw. Aw a lawm awm lutuk e. A rawn chawr ve mai a mah hian a chawr duh lutuk a khaw lum hi chuan maw. Aw tunah hian Pu Zemawia hualah kan kal zel a, eh helai kan kalna lai hmun hi eh Feren an nul an kan tih pak chi khat loh awmna hmun a ni a, a sir zawk a hi zikhlum hmun a ni, hei zikhlum hmunah hian eh drip a lo hmang tangkai a, kan kal duhna chhan pakhat chu drip hi hmang tangkai em tih hi a ni, a drip system te hi a tha khawp mai a hei a tih dan a hi kan en kan la kual zawk ang a aw hei ti hian tikhian aw hei drip drip system pawh hmang tangkai a ni. Aw hmang tangkai khawp mai a ti hian lo zam chhuak vek a drip hian tui a pe a ehh a thenah chuan drip hi a nei daih loh avang hian kut te pawn an pe a ni hei tui ihh tui an leih lauh lauh mai a helaiah hian chuan eee zikhlum hmun te a zau saw saw lai sawn tomato hmut bulah sawn pu Zemawia ehh a lo la ding a vawilah hian an nu awm lo a. Amah saw kan pan phei anga zikhlum te hi engtik in nge phun engtik in nge kui a engtik nge phun tih te tomato hi eh engtik in nge a kui a engtik nge phun chhuah tih te kan zawt ang vawiinah hian a huan hi a mawi lai kan la la lo a kan la dawn a ni hmuhnawm dawn khawp mai aw aw Pu Zamawi ka rawn pan zel che nia hei umm zikhlum hi a mawi tawh a. Eh Zawlpuiah chuan kuminah chuan a mawi deuh ber tawh in ka hria dawn a, chuanin engtikin ngei kui a engtik ngei phun chhuah. October thla tir kha kan kui October ni kua ni sawm vel kha kan kui hmasak ber a nia. Aw. Kan kui hmasak ber kha chu khutah a thlang lamah kan la phun a, heng hi chu October thla tawp lampang deuh kha kan kui a ni. Aw chuan kumin ah engzah nge ṭin engzah nge i kui? A ṭin chi tak kha chu ka kui tam lo, helai mi deuh chauh hi ṭin chi kha chu kan chin chu la nia. Aw. A dang a dang khu chu a pek te reuh te te chi. Eh te te reuh te te chi ho a kha. Aw a hlum te chi ang ho kha kan chin. Aw a pawi lo a hlum te hi hralh te pawh hi nuam tho i tin. A ṭin zawng a chhut chuan ṭin thum. Aw, ni lei phun chhuah tawh zat hi hre thei ngem? Singa vel a nia anga hmun hnih hian maw he lampang ami hi sing hnih leh chang sarih tih bawr vel a nia. I i kui a chu thlai kui thiam a nih chu tin thuma singa vel i phun chhuah theih chuanin a hlu hle mai a. I kui thiam hle mai. Chuan ni leh tomato hi engtik a i phun nge? I kui nge? Hei tomato hi aw hei tak hi October thla tir thla chawhma lampang a nia. Kan lo phun hma deuh a, a thi duh lutuk a. Kan beidawng a, hei tuna heng lai vel kan dinna te pawh hi tomato kan phun hmasak vek na a nia. A thi duh lutuk a, thi bang pawh kan kap hlum vek. Nia ni kum khanin tomato kha in nei tha helai khan a ding thulh thin a, a hma lutuk chu a dingna takah chuan ruah tui hi zo lo thin a ni. A tlak sek hian kan tomato hi a zo tura kan ngaih lai hian zoah chuan a zo tho a, phaiah chuanin ruah tui hi zo lo a nihna takah chuan zo ve tho tur a nih rual hian leiah hian ih tui cham bang hi a awm a, hemi hian natna a siam a. Chuvang chuan a zo lo thin in i sawi chu dik chiah. Zoah chuanin tui luang lei chhung ril ah hian tui a luang ral zung zung a, phai zawlah chuan a ni ve lo a ni. Umm tiang kal zel ang. Ni a rawn sa e tia rawn ur chhuak leh kha a zo lo. Aw zo lo tlat aw. Ni leh engzah ngai phun ve hrim hrim tomato hi tun ei lo em? Aw ei tur chu awm tawh a hei hei hi chu ei tur a awm tak in kan tia kan ti deuh mai mai a ti hian. Aw a tha hrim hrim. Pawh kan siam ngam lo a thathlawn man kumah kan seng nasa lutuk a. Aw. Tih duh lai kha ni sia kan siam lo a. Aw. Khu khu enge. Hei hi Chinese cabbage. Aw hian kal pah zel ang kan kal pah hei Chinese cabbage hmun a ni a van hmuh nawm khaw han keng kang chin teh kha kha kan pahnih khat khan keng tang kan kan la ve hrim hrim ang e aw. Aw hei Chinese cabbage a ni. Hei hi a te nge lian i tih? A te, kum danga kan chin lakah chuan a thar tirah chuan a te. Aw ni le, mi hian a te nge an duh a lian? Aw ka hrethiam chiah lo a, a zuar chhawng hi chuan hetiang ang rual bawr rual hi an duh tawk. Aw, ih tunlai khawvelah chuanin umm kan thinlungah hian a lian hi a lang na a, mahse ei tawk te siam tawk te hi ih tunlai khawvela an chin uar tawh zawk a ni tih kha kan sawi tel duh a. A piah lamah hian broccoli a awm a ni umm hei broccoli pawh hi tha tawh a, a hnah te hi a hring dup mai a, a hnah te hian dai hei ih a awm a a hmuhnawm hle mai zing karah hian a lo hmuhnawm a ni chuan ni leh eh broccoli hi umm hei zikhlum nen broccoli nen te hian a khat duk mai a dhania nen broccoli hi engtik a i kui nge. Chikhlum te nen hian a inrual tlangpui October ni 20 bawr vel. E October ni 20 vel a nih chu. Aw. Chuan i broccoli hi engzah nge i kui hrim hrim ang tunah hian i Broccoli hi pek hnih. E i va i va kui tlem ve. Mahse i tha hria a tha chhia. Sang hnih bawr vel kan phun a maw. Aw. Phun teuh hi chu tih ral hi buai thlak a. A dik chiah chu bak a hlawk lo. Thlai dang te nen ngaihtuah hian broccoli hi hlawk miah lo. Aw saw saw lai saw broccoli piah ami saw zik hlu hmun a ni. A hmuh nawm nia. Aw saw aw aw saw saw zik hlu hmun a nia helai hi broccoli nia hei hi chinese cabbage a nia kan kal phei leh zel ang. Aw aw tunah hian Pu Zemawi huan kan la fang zel a kan fang zel dawn a ni hmuhnawm a ni hei hei a huan pakhat zawk a ni a ani hi ehh serchhip ah chuan hnathawk nasa ber chhungkua a kan hriat a ni an mahni inhriat dan pawh ni lo kan hriat dan a ni a hei tunah chuanin umm tomato hmunah kan kal a ni hei tomato kan kal a hei eee mulching film a lo hmang a hei hi hman uar tura ih kan duh kha a ni a an lo hmang uar ta chiah lawmawm hle mai hei aw Pu Zemawi hian engzah nge a phun a a mulching film hman hi a tha em tih hi han sawi teh se engtin nge hei hi tomato hi i phun i kui ve. Hei hi October thla tawp. Lampang kha nia kan phun tak hi. Hei pawh hi a thi duh lutuk a, nachina kan sawi ang khan a chhak ami thih duh hun laia kan phun tho kha nia. A chhak ami khi chu germination tray a kan tih a nia, a thi zo deuh vek a. An beidawng atah hian a hranin kan phun leh a, chu pawh chu la thi leh ta fo a. Chuvang chuan a zamna te pawh hi kan siam ngam lo a, thathlawn sen kha kan inhlau a. Chuvang chuan ti hian mulching hi kan han khuah tih hian tih ngai lo a ni. Zauna pawh siam lovin kan han risk a ni hi enge an dawn. Ah i midang pawh an risk tho a chhan chu nia kum inah hian duanga fuh lo vang kha a tha tho ang a mahse ni a sat tak tak hunah chuan a haw thei mai thei i E khawmai hei fang phei zel teh ang hei tomato hlir a ni. Khai chu tluk dawn lo a tluk chu. Khai tluk chu chu awm lo a. Mara chu hetia han en a a that viau na chhan chu hemi mulching kan uap hnawn vang hi. A ni ta tui kan pek tho hi chu thuhran ni se. Chu bakah maw? Hetiang uap hi thlai hian a ngeih lutuk A a. Uap bakah hian natna lei atanga lo kal tur a hnahin a kai tur kha veng ve a ni hei hi. Tin, hnathawh tur a ti tlem a, a pawimawh lai bera chu hnathawh tur a ti tlem hi a ni. Helai hmun tomato hmun ringawt hi thlo tur chuanin ni tam fe a ngai dawn a, tunah chuan thlo miah loin thla hnih thla thum kha a inhmang dawn a ni. Hetiang anga ti tur chuan hei tunah chuan fit khat fit hnih danah kan phun a, fit thum danah zel hian lo phun ila tiang ang ti tur chuan a tawk a rinawm a, hei a that tak tak chuan a duang tawk a zam chuan pakhat hian a daih zau lutuk a maw? Hetia hlam bial fit ruk bial ang hi chu pakhat hian a awh daih dawn a, kan cut tawh bawk si lo a, helai helai hmunah hian bawk si lo a. Tomato hi engzah nge i phun ang helaiah hian? Sangkhat zali vel kan phun a, mahse dam kim vek lo ta chu. Aw. Hei tomato hmu man a ni. A fuh dawn nge dawn lo pawh hriat ta lo an risk bak ah a zamna siam a rawn hun chho khan hna kan ngah tawh lutuk a, siam thawn loh thawnna rilru nen khan kan awm avang khan kan ti ngam lo a. Ka rin ai hian hna hi in thawk zawk a, in thawk thei zawk a, a chhan chu in huan enkawl hi zau thin a ni. Engtin nge maw in thawh thin le te hi ka ti thin a. Ruahmanna fel fai ve deuh hi chu ngai a, chuti chung pawh chuan a fel fai lei thei lo indaih lo reng reng hi kan kum tluan tho tho mai. Aw tiang an kal phei zel a, helai hian mai an hmuil lo nei a, mai an hi thlasik mai an hi a tih chi em tih kan zawt ang Pu Zamawi hi. Ih hei aw Pu Zamawi mai an hi helaiah hian hei a awm dul mai a ih ih a a tih chi ve em ei turin nge in tih hei hi hralh sum turin. Han ei sen chi chu ni lo anga amaherawh chu hei thlasik takah hi chuan a tha hlei thei vak lo a hei ti hian hmuh ang hian a eng a a khere ang hian a lang ta hemi rawn that chhuah leh hun tur chu January thla tawp lampang khua rawn lum chho ah hian a thlang deuh chauh ang a. Aw ni le hei hi a a mai a mai awm turin nge in ti a mai an ringawt. A zik sih turin a niang. E a zik sih tur a mai a mai pawh awm thei tho ang tiraw tun ang hunah hian. Ka hre lo le kan la ti ve ngai lo a. Ni mai an hi tui pek a ngai ang em? A ngai a nih hi hei ka china leilung heng lai te chu hei a char ro lutuk ta. Aw. Heng te hi drip pipe kan indaih seng si lo va. Aw. Ni leh. Pipe chu nei la tun ai hi chuan a tha ngei ang that chu. Ni leh hemi thuan i thlai tui pek nan hian khawl i hmang em? Hmang e aw. Khawl engzah i i bun? Hmun thumah kan nei a, a hmun thum hian khawl khat theuh kan dah. E, khawl chu chhe ngai em? Chhe ngai e, a a chhia chhe ve a. Aw. Khawnvar tui te hi hmang a, khawnvar tui tak phei chu lei tur awm lo a, petrol hlir hi kan hmang ta. Aw, ni leh maw, i huan zawng zawng hmun thum ami hi a zau zawng engzat vel nge niang? Ka van hrethiam mai lo va bik Ekar sawm chuang chu nia Ekar sawm vel a nia nga. Nitin hian a tlangpuiin engzah nge hnathawk awm? Lawm kan ti mai a Mizo te hi chuan lawm engzah nge awm? Pasarih te pali panga hi chuan regular a maw? Aw riak an awm em? Awm lo. A nih leh i hemi kum tin hian tih hian zau deuh mai hian i siam a. I lei tam ber kumin thla pawisa hi engzah vel nge i lei chhuang? An lei tam ber kum kha nul bik ah han tih ang zawng hi chuan chhinchhiah hi kan nei ngai lo a, kan kum khat lak luh ang tawp tawp khan tikhan kan sawma pakhat pek atang hian kan en let mai zel a, nul bik ah chuti zat tih a ni chuang lo a, amaherawh chu nul lo atang hi chuan inkham mumal hi kan nei lo a. Eng eng emaw han lut ve zeuh zeuh te kha a ni mai a maw? Kan lei tam ber kum khan nuaih 20 te chu kan kum khat chhung khan kan la lut ve. A fan lo awm em aw chu tak chu ni ka hriat duh che hlauh awm tuk. Kan ram na china min an zawh kha a ram zau zawng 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 chauh kha min an zawt a kan neih tak chu chutiang zat zat kan nei lo a. Ekhar li ekhar nga kan neih zau tumah chutiang vel te chu nia. Kan nei zo vek ngai bik lo ram chu maw? Aw ale ale. Hi Pu Zemawia zik thlum hmun a ni. Hmuhnawm a ni a hei. Zikhlum aw hei hi hei zikhlum karah hian drip alo alo hmang a tihian hei hi tihian thlur sung mai a ni hetiang zat enkawl tur chuan hau tak dawn lutuk a ni umm ani hi serchhip pataima. Ehh kan chhuan em em a ni saw lai sawn a pah a lo ding vang mai a eh a zikhlum phun zat hi kan zawt ang leh a na ih ṭin engzah nge kui tih te kha kan zawt tho nain an sawi nawn leh hrim hrim teh se. Ṭin thum vel zikhlum chi hi kan kui a Ṭin thum ai chuan tam hlek mai thei. Chuan sing li sing nga tling lo deuh. Aw nia sing nga bawr vel aw ni le hei zikhlum ah hian drip i hman tangkai a hei a tha i ti em? Ti e. Kal phei pah ang ti hian hei. Drip hman hi a tha ber sprinkler tih ai pawh hian ka duh zawk a. Aw. A leilung hnawn dan hi a chiang bik. Tihian heng ho te pawh hi hei kan la fit vek tur a nia drip pipe hi. Hei a a pipe lian ah chuan hei in fit tawh a mahse main pipe in la ti lo a hna chu in ngah hle tho dawn a. Aw thlawh fai hmasak kan duh a tih palh hi awl lutuk a pipe hi maw. Aw. Kan han tho anga thlawh fai veleh chuan kan fit leh nghal ang. Hei hi kum tin hianin awmze nei deuhin main pipe kalna hi ti ula nakumah pawh hriat theih turin a chhan chu main pipe hi kalna ngai char char ni se hemi a pipe kal zelah khanin nakinah awlsam dawn a ni hemi main pipe ah hi heti chinah hian a kal thin a tih kha inchhinchhiah chu tha dawn a ni hi tiraw. Mahse kan thlai chin dan hi kan thlak kan thlak a. A ni ve tho mai. Kan her kan her a, a mil tur ang khan kan ti leh mai a. Aw. Heng ho hi a tirah khan bawkbawn ah khan kan hmang a. Bawkbawn ah kan hmang tawh lo a, zikhlum ah kan sawn kha a ver hi a inang lo nuaih ta mai a. Mahse kan pawt kual deuh a, a hman theih zel tho a. Nia, hman theih tho mai. A a rem dan dan a hman te pawh kha a ngai ve. I ram lei hi hmun dang ai chuan a kumin hian a tha hret a nih hi aw. Hmun dang ho hi kan fang kual nasa a, a balu lei ang reng a. Hei pawh hi balu lei tak a, mahse balu hi thuk miah lo nangmah hi. I let i let tha nge nia nga eng in nge i let? A kunuk lutuk a kumin a tui lian rawn dah kha ti hian a pawng hlei nasa lutuk a. Khulam te phei chu Ngal rek thleng thleng hian balu kan dai a. Aw. Mahse tikhan tractor kan han leh tir a, zawlpui kha chu hetia baw thlawk deuh deuh kha chu a rual vek ta. Tractor a i leh vang a nih chu, tractor a leh hi tha a, a chhan chu a let thuk a ni. Lei tha chhung awm hi rawn let chhuak tel a, chuanin aw chuan power tiller hian hrut lei la duhthusam a nia, ih englo bakah hian tractor bakah hian. I lo i lei lei lo tih uluk em em vang a lo nih hi i lei hi umm leiah hian lei tha hi a awm a i lei tha thlaina a hman theih tur chuan lei hi dip that a ngai a ni ih lei hi a dip zawh poh leh a chhunga lei tha hi thlaiin a hmang thei a a dip that loh chuan I duhthusamin a hmang thei lo thin a ni. Pawihnih hian kan sawi tel duh a, pawimawh khawp mai. Aw chu chu nia keima experience kan sawi tel ve nih chu. Kumin chu kan nei awl ve khawp mai hei. Hma deuhah kan let a, tikhan kan dah char char a hnim kan nghak hriak a, kan kap hlum leh phawt a. Aw. Kan kah hlumah khan kan phun chauh ta a. Aw. Ka pian ang tur chuan kan in sap ve a. Aw. Kum dangah chuan a phui khawp zel a phul hian maw. Tin chu hei vawi khat mah la chhuah lo a nia ti hian kan nei awl ve. Eii a va lawm awm ve vawi khat mah la thlawh loh hetiang an awm thei chu. Vawi khat tui tha kan thei a chu zawng chu a ni mai. Aw. Hei hei hi motor tanga Ka pump chhoh na tur a nia chuan. E. Hi tak kawng chhak ah tanky ah ka pump lut a. Aw. Tanky atangin drip pah khan hian ka sem leh a. E. A nih hi hmuh nawm lutuk ringawt. Aw tunah hian e Pu Zemawi huan kan la fang zel a. Tuna kan fan leh tur hi bean hmun a ni. Hei bean hi a lo rem tan tawh nain. Ah a la rah teuh a hmuhnawm khawp mai a saw eee khai a hnah te hi a lian tha a a rah te pawh hi a pawl tha a ni saw lai sawn Pu Zemawia a awm a kan pan phei ang a hee engzah nge chin tih te kan zawt ang a engzah nge a lawh theih tih te pawh kan zawt dawn bean hi helai hmunah hian a tha thei riau mai a Pu Zemawia hian nei tha zual a Ehh chuvang chuan kan zawt dawn a ni. Aw Pu Zawawi eng eh bean hi eng bean nge hei tuna i chin hi? Butter bean an tia. Aw bean thau kan tih deuh chi kha. Bean mu var ang chi kha a nia aw. Aw engzah nge i kuminah hian i chin? Kan ching tam vak lo kg khat leh a chan ve tih ang vel bak kan ching vak pawn ka hre lo. Kan ching ngai lo a kan an ching ve chin a ni. Aw bean chin hi kan sawi tel zeuh ang a bean chin hian lei tha A siam tel avang hian thlai dang nen hian kar thlak zeuh hi pawi lo a ni. A chhan chu a bulah hian nitrogen fixation an ti a, chu chuan lei tha hemi i lei lei tan hian thlai dang tan hian a siam ve vangin bean lampang chi hi chin kar thlak zeuh kha tha tih kha kan sawi tel duh a. Chuan ni leh engzah ngei lo ang hei i lo rem dawk lek lek tawh a rah chu la awm a. Kan lo tha ve viau a kung hi rinaiin a tha ang reng a. Kar khatah hian vawi hnih kan lo a, a rah tam lai khan quintal thum te chu kan lo ve anga kar khatah hian a. E nih chu, a nih chu. Chuan kan lawh zawng zawng hi kan lo chhinchhiah lem lo a, quintal riat quintal kua vel te chu kan thar ve maiin ka ring a. A vat kg khatah chutiang lek chu in thar chutiang chu in thar thei a maw? Aw a rah tha ve reuh a. A nih chu, kg khat vel an aw chanve vel an tuh a chi quint a vaiin quintal kua quintal sawm an eite nen chuan quintal sawm pawh a tling mai thei chung vel chu an thar chhuak a kg khat kha eng sei ngeng hralh kha. Sawmsarih in kan pe keini chuan kan kha kan thawn chhuak thin a kan thian te hi maw hmun aw kg ah sawmsarih in an pe a quintal kua vel lo hralh chhuak ta se sing ruk leh sang thum vel an lei dawn a ni helai hmun zim lut Te ah hian chu chu tha khawp mai bean chin hi a tha a ni ih sum lak luh nan a tha a lei thlai dang nakin a chin zel a lei tha siam tur dan a tha bawk a lawmawm hle mai ih chu chu lawmawm ka ti lutuk e. Helai hmun hi bepui hmun a ni leh tawh a ni hei Pu Zamawia te hian thlai chi hrang hrang an lo ching a helai hi par va va par te hi ih a mawi khawp mai a violet an tih nge ni Ih rawng a nia khi mawi khawp mai a a a an a zam nan siam lai sang em em mai a an mahni lah hi chuti em em in an lian lutuk lo engtin nge an lawh thei leh tih te ka zawt dawn a ni a sang si a a rah awmna khi sang a hi a rah te hi eh nimin an lo lo a eh hei hmuhnawm lutuk bepui hi aw ka zawt dawn a ni. Ih a chin chi em tih te ka zawt ang. Aw Pu Zamawi enteh Bepui hi kumin a inching hnem em? Ching hnem vak lo. Mahse hei kan a kungah tak hi chuan kan neih that ber kum a ni bawk a maw hei hi. Aw aw e tunah hian nih leh ngul engzah nge in sawng? Ngul zahnih leh tih vel chu ni ang aw. Aw. A kan chhiar thin a kan sawh lai hian kan hria a hnuah hian kan theihnghilh leh a. Thlama i ziak lo nia mei meihawlh in ziak hun la chang a tir. Aw chuan nih leh a chin chi ve tho i ti em helai hmunah hian. A chin chi a kan ching teuh ngai lo a maw thil dang te nena han chin pawlh hi kan nia a chi hei a that pawh tha ve reuh bin bin ai tak hian a hlawk mahin ka hria. E ni le. Hei kg a tling hma hei heng hi bepui chu ti hian a bawr hian ti hian kan hengah hian kan mal kan nei a. Aw. A buk hi. E a bawr in in tin in. A bawr in kan ti tia kan mal neuh neuh lo ta bin angin maw. E e e a ni dawn tak e khatia bawr a nih chuan a enkawl a nuam dawn a nih chu ih a law nuam dawn a. Chutia nih chuan sang deuh deuh a mi pawh hi in ban zung zung thei dawn tihna a nih chu. Engtin nge in lawng aw ka tia a sang si a nangmahni chuti em em in in sang si lo va. Mahse a a bawr a tia in thliah chuan a awlsam dawn in ban pha vek dawn tihna a nih chu. I sakawr bak che te khan in khian in eng lo mai ang a tiraw. A para a lang sang viau na hei ti hian a rawn rah chuan tiin a rawn kur ve maw. Aw chuan nih le i. Stool stool te pawh kan dawh tho. E, a nih chu. Bin ah khu chuan stool dawh a ngai ang a, helai chuan dawh lutuk lo pawn a zia dawn a. I a a kg in nge in hralh a, a zar in. A kg ve tho. E, kg engtin nge in hralh? Kg a sawm ngaiin kan hralh thin. Nimin khan kan lo a, kg sawm kan lo a, chu chiah chu kan la lo a maw? Aw, e a tha lutuk alawm chu tiraw? Tan dawn chauh aw. Aw, a tha lutuk. Ina kumah pawh helai i ram awl deuh ah hi chuan enkawl lutuk a ngai tawh si lo a, i ching uar zel ula chang a, nge i ngaihdan chin uar zel hrai tiam. Han han belh vak ang chi hi chu ka ti vak lo a, a chhan chu thlai dang kan ching tam tho bawk se. Aw, ni le i thlai chin zawng zawng kha han sawi teh kuminah hian Zik thlum a nia, bawk bawn a nia. Bawk bawn a nia. Aw. Tihian bepui. Aw. Bean. Bean. Broccoli. Broccoli, Chinese cabbage. Tomato. Tomato. Hmarchapui. Hmarchapui leh an an thur. An ṭam hnul an ṭam a nia, an thur a la ni bawk a. Chuan englo chin leh la tum umm dawnfawh chin a tum a, ih hewtah a buatsaih mek bawk a ni. Awle, a lawmawm lutuk e. A tunah hianin Pu Zemawi huan kan fang zel a, huan pathumna a ni. A huan pathumnaah hian zik thlum a lo phun a hle a. Hei, helai hmun hi a pawimawhna riau chu zik thlum phun a ni set tliah lo a, a zik thlum zawng zawngah hian drip irrigation a hmang a ni. Eee a fan tha em ve aw entawn tlak hle mai khu khu lai khuan overhead eh tanky a awm a mawia pawh helai hian alo awm leh tawh a eh kan zawt ang helai hmunah hian eh drip a tha em tih te helai hmunah hian engzah nge phun tih te kan zawt ang aw pu Zemawi eh helai hmun ami hi eng variety nge ih zikhlum phun hi. A hming kha ka theihnghilh thin a. Ziklum te chi kha green stone Eh aw. Green stone tih kha ning ka hre ta. Aw green stone a nia. Engzah nge phun ang tah hian? Helaiah hian Singhnih leh sang thum sang li vel ni mai thei. Aw. Hetiang vel chu kan phun a hei ziklum heti han thlir a ziklum chin hi maw? Aw ziklum a nia. Helaiah hian ziklum lo chu chini nei vak lo tihna a ni maw? Nei lo ziklum hlang tawp. Aw ziklum hei ching khat hmuhnawm khawp mai. Aw hei hian a nia chuan ni le hei drip i hmang ta a drip hi ih a tha i ti em? Ti e, a leilung hi ti hnawng hle a, ih a lei chauh kha a hnawng ta a, sprinkler te chu chung atangin tin tuin a phuh char char kha kha thlai hian an ngei lohna chen hi an neiin ka hria, drip chu tin leiah lei hnawng tur khan a siam chauh ta. Aw. Ni le drip hi a vai hianin roll engzah ang i hman ang tunah i hman tum te nen hian i ngah i hman i huan a zau se i hmang hnem ngawt ang a. Hmang hnem khawp mai. A roll zawng khan vawikhat a kan neih vek khi ni bik lo a, ka hre chiang chiah lo. Helai ringawtah pawh hian roll tam fe a ni lo maw ka ti a. A tam khawp mai. Hei kan dah that tah pawh kan han Hmang leh turin motor hian kan phur a. Aw. 207 hnungah hian a khat thur zel a kual etianga kan roll. A nih chuanin roll sawm vel chu i hmang dawn a ni chu helai ringawt pawh hian. Helaia zikhlum sing hnih chuang drip irrigation a hmang tur hian drip pipe hi roll sawm vel a hmang. Chu chu mahse a thatna chu hei hian ihh tui pek kha a ngai tawh lo a, manual a tui pek a ngai lo a, drip in a pe vek a, chuan leilung a hnawng tha a, thlai hi tha bik a ni, ih thlai hian a nihna ang tur a a ni thei a, chu chu hlu lutuk a. Aw hei engtik a inphun nge ni le? Heng hi November thla chawhma lampang khan kan phun hman em aw heng vel chu a ni. Aw. Heng hi chu hlum har tawh dawn lo. A nih chu. Nia hlum har tawh lo ang. Hei hi drip pipe hmawr a nia. Hei hi hawn zeuh zeuh tur a chhan chu tui ih bawlhhlawh hi ih a hnawh tur hi a veng thin a ni. Ih mithiam ten an recommend danah phei chuan Kar tin hian vawi khat hawn tur an ti a ni. Chu chu vawinia hian hei drip pipe hmu te tan kan sawi tel duh a ni. Pipe hmawrah hian pipe a hnawh tur ven nan kar tin vawi khat mithiam te chuan an ti a. Kan theih chiah loh pawh hian thla khatah vawi khat tal te hi chu hawng ila lei nawi pipe a awm te kha a veng ve thin a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Vawinia hian hei Pu Zemawia huan kan fang a lawmawm tak zet zet. Ih ani hi Serchhip a hnathawk nasa a ni a, ih an chhungkua hian an thawk a, eh huh thlai hi kum tin an nei tha ziah a, an neih thatna chhana chu an taimak vang a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Lawm e.